ole DZ official channel atangin don Tisei bungrukna ngai thla ila like le comment kha khongain minwar sakram don ni o chutia mei ko mewa ma ni inti lumna tur lunglian kapum troi lai chuan kapi ala deuh taka thilwar nel hi kamutatlat mai kalung pom lai chu ngat le in kan en non le a chu thilwar chu te takte hi anina a kamita latlat mai makti takin ka en renga eng thil nge ni nga yang ti chu ka ngai to na sa hle mai kamit vai ne ringin kamit chu kan nuai nok noka ka hlau ang nge chuan ka mule tatlat lo mai alolan le mai be sein kamit te chu kan sing wanga kan men thut po in thimbak mule turom to chuang lo achang le hmundang te chu kan hoisana alo le to ringin ka voi phei le thin ma se ka mule thei tareng reng bok si lo ka beidun san le ta nge a lungbok chu ka be le ta fata ka da tum na hmuna ka da thei trep ti chuan thilwar bok chu ka mule ta ka lung choi lak lo si chu thilwar chu ka mit lak son je ulanin alo bo le mayang ti ka lau bok si a ka boi ta phat mai chu thilwar chu nol bok tiat ba ka ni lawang ma se awar chiang em a chulai hmuna chun eng tielo ve ngot nge ani ang ti chu ka ngai tu a mule hriat chian ka chak mai ba ka chu thil chuan a chan soi thiam si lo hian be seina enge mo tak le mak tak mai min petlat ani chu be seina chu enge ti po ka hre chuang lova ma se mak tak mai in chu thilwar te chuan kamit le ril ru zong chu ala fai vek si ani ti chuan kalung choi lai chu ka da le ta nge a amit po khap phal ei lo chuan chu thilwar omna lam chu ka pan tarua ka abo le mayang ti chu ka hlau tak zetani chu thil eng te takte chu abo le mayang ti ka wa hlau em mit khap mi alovin ka pana ka thana itle ma wang chuan kalpo ka kal lei thei to lo achangin ka bokwa ka achangin ka mong tol boka ka thana i zong som khom tak mewa pan ni ma ila ka kal so teingang si lo ka tlu a ka thau le a lungtum te chu ka sule sok thin ma se chung chu ka poisa lo enge ka pala enge kara engin nge min lo dang ti lam ka ngai tu to lova ka thei to pin chu thil eng wa chu ka pan mop mai ni thui fe ka kal to ne ka hriat nu po chuan chu thil eng chu kala hnai pha chuang po in ka hretlat lo nge ka nga le lutuk wang zok ti po ka hre thiam ta lo ma se chu chau chu ka be se na nei chun ani to wangin ril tram koruak tui hal thohuam chung chuan ka pan lui rama ma se rei lo te chuan angayang bokin enge mun hi ka pala pai ang thlor chuan ka tlule ta nge a ka tlu bok khup chiang nge mai thole tuma ka invaina lama chuan enge mun hi ka vai fu le tatlat mai ka vai fu rual chuan ari deuh bang hian ka hria a chu thil chu mu thei lo ma ila enge ani ti hriat tumin tho tamai lo chuan kan dap non le a kan dap fu le ta ka chuan kan khoi kol vela enge ani hriat tumin ka chul ruaya ma se chu ti mai chuan enge ani ka hre thei lo top mai ka kut chuan kan ki kara arik dana chuan enge mo tak chu ni in ka hretlat mai lekang kan tuma ma se alo khin hrep si wang chuan ka da thale ngala kada zong chuan thil dang nen hian a in khak ri le bal maya enge mo tak chui ni hi mole ei the chi te han ni la ka vati mai che em ka ti wanga chuti lai chuan thil eng kha athim le tare re mai ti ka wa mu a chu ve le eng lam chu panin bo su khongai takin bolul su ka ti mola chutia ka ti wange ama in a eng le hrim ti po ka hrelo aron eng le tawa a kalom zia chu soi ngai na po ka hrelo ti chuan eng lampan chuan ka kal le ta chata ka kalpa chuan bo to su ka ti mol renga enge mo chen ka kal le nu chuan ka nai ta hle mai eng po chu ka mu chiang tela a eng po chu eng chiang tulin ka hrebok phur na men lo chuan ka phur ta a ka kal zela akara voitam tak le ma ila ka chol phalmol lawani
ka nai ta hle tia chuan ka chaw lu tuk chu ka bula lung lian tak mai nghen chan chuan ka ding khur hlok ka dang ro lu tuk to chu ka ang hloi mai reingel chu lungpui bo chuan ka om ta a chan chu kalzel turin ka thlin to ngang lawani chu thil eng chu ngun takin ka en ngara ka mu tir lai ai chuan alian deuh to ni ti ka hre thiam ta chi mai ma se enge ni ang ti reng kalangai tu thiam chuang lawa ti chuan ka hadin sang phek le ta bok wak bok chuan ka pan hnai le ta ka thleng don ta chu eng chu ka en renga kujung te tiat ve lai hi ni to in ka hria muang changin ka pan hnai hret chu ta chi chuan chu thil eng var enge ni ka hriat the hau lo chu ka hreta le pon lama tanga ni eng ron lu ta ni ti kan hriat thiam meu chuan loma wangin ka tap lo chawani ka thanei chuan latlin se lomin ka zuang na saviau ta ve ang chu eng chu ka pan ruaka ka va thlen chuan eng lo chuana lei ko se chu ka fop ngal vong regot mai ni kuwa tang chuan pon lam chu ka va bia thing na lo tle sew ka mu chuan ka lunga chengang mai hetiang khopian thing na ka la mu moi ngai lo tuna chuan dam chuak le turin beise na thar ka nei ve le ta kalom lu tuk chu ka thu sop ngal nuai maya mai mi chingin thok ka han lawang wanga ma ni chau chuan ka nui var mai reife ka chol nu chuan eng lo lu na kwa chu ti zau tumin ka be tan ta ngala ka thanei ang chu renanga e ma wangin voile khata ka ti buan du hau lo muang changa bein ka ha deuh chuan ka chol ngal zela chutia ka ti lo chuan reilo te ka tha chu ka mang zo vekanga chuak te em si tlin to ngang si lavin chu muna chuan ka tangral thak don ani ti ka hriat chian em wangani reingel ka be nu chuan kutum lengin ka ti kota ka hlim kher mai man ro le thil dang eng ma nei lo le tha po nei mu mal lova be ka ni boka a hau tak dan chu na mai lo takani ma se chu ka dam chu na tur ani ti ka hriat chian awangin ka be ngata ka hlau ang nge chuan ka luron hai tan ta ka khur ngal zoya han be le ram tur po ko om talo ka mit sula ka tlu chu an le tamai ma se ka ril ru ero har fim thung ka ril ru in ka thidon lo ti in kain fui mola in ti har lui chu ka tum ngar boka chu ti lai tak chuan pon lama mi hring thom ni om tak ka hretatlat mai ka meng ngal ko ka chu ka thom hriat chuan chakna min pe thar le har sati tak chuan ka han tho chuaka leonga chuan ka ban ka vavai chuaka thei to paring chuan kan auta ma se ka orol chuak chuan an benga thleng phamol lawang ti chu ke nge po in ka pum thlap mai a chan chu ka o chu chuak turlam hi om ngang lawani thei to pa ka au ve jung po chuan lam thum danami bakin an the phadon lo chiang sa si be seina chu tlem in tla niam le ngal roya ka in au chaw le mai do na ka hriata wang chuan au po ka au zom du talo lo ma se beidon na chu in hne tir ka tum hau lo ka chuak em ang ti in ka in fui rumol mola ti chuan top nan tak meu ka tha chu kan som khom le ka ti kuak to sa ti zau bel tum chuan ka bele tangat ngat mai karil ru chu ti pau khau luin ka thi thlengin ka beyanga ka thok top thlengin nun na chu ka sualang ti in karil ru ka siam sawa pon lama chuan khuat lai tan ta ani ti chu hei rual ani lo ka tan na hmuna zan khat lek hanom bel le po chu thi thluk zeta hreu mani awang chuan thimma nge chu man ram tumin thi le thi dam le dam ti ril ru chu kaputa ka chaw tak zet to ma se chol chu ka tum to hau lo thung a chan po ka chola ka taksa le ril ru ka thla da chuan tran la le tur kom ka ringam to lovani tho chuak le zo to lova ka tha chol vai chuan ka lo be na zong chu a thlon a chang fai vek don si chu ka ngai tu zong ringot po in ka mur oi the ni si voile khata tha zong ati chuang si lo chuan ka chol du tareng reng lova men po meng thape mang to lo chung chuan ka be lui fata chu ka tlom du lo na le ka tha du lo na chuan kong ro alo su kher maya
kho thim don tre pa chuan kalu aleng teu to hle a thathar veng vonga chua lui chu tum ni ila a chua po ka chuak thei to hial mai the ani ma se thi le dam kar leng tak meu meu kan si a khuwa po thim chiang ta e chung lam le pon lam thim dan chu thumun reng ani le ta tho mai thokoi koi chunga engemaw chen ka beile nu chuan kalu chu thol vak lo hian aleng ta le ka hlim zia chu ka soi fe thiam phak lo nukul treu chung chuan kalom lu tuk chu ka tra nui ta a kalu len na chuan ka taksa po aleng nge yang ti ring chung chuan chuak tur chuan ka in buat sai ta a ka chaw to buka man mo chu khoilam hi ani rengot muang changin uluk le phim khur tak chung chuan kalu chu kan rol ta a ka chau wangte ka hlim em wangte le ka hel hol wangte chuan ka khurna satamai engemaw chen chu kan chol le wang phota chuta ka khurna sa zual pui are nu chuan kan pe tran le ta a thim phui mup vek mai si a ka thei to pa phim khur chuan ma ka son ve hret reingial ka be nu chuan ka taksa chan ve tling lo deuh chu ka chuak thei ta ma se ka tan na hmun le om dan chir lo wange ka om chu atang tatlat mai thei to pin kan tilui ngara ma se ka tang het ta tul mai abula tanga ti thadle tumin kan tol lut le dona ma se alut zong po chuan ka che thei ta reng lo kan che lai thina ma se a khoilam lama ma chuan ka che som thei ta lo top mai chung lama lei chu in tlo khal turin duang to kin kein ra khal phak to silawa pon lama la ka kuta in beng khal turin lei ka khoi pha fe chau mai boxi laklo lu tuk mai chuan ka tang kham phei ta reng mai ka thin rim zia le mangan dan chu thua soi sen chi ani mol lo tho ka har sa to si a kan ip vak po in ka chuak thei der to mai si lo ka tho trok mai a ka ban chu kan pharkwal chiam thim a sot der mai si lo manilo ma a ka lo lom ve to te lul nen ka man mo lu dewani nge yang chu adona ruaya kain vai boi le ta chiam mai kom dan chuan azir to silo wangin ti dan tur dang kan ngai tu wang po in ka beidong kher mai ka tan na le ka tan dan la chu kan ngai tu thina horia win ka hesi hovia vetilo chuan ka che thei thak box silo ka thei ang chuan ka in leng vak ringot to mai ni tho ka har sa da wangin ka thola chu asam lek to mai si a ka chaw chia chu ani le ta deuh der mai chuti na kalai chuan ka hmaya hian engemon hian aron hnim ta thet mai ka ban chuan kan vai thoi thuak mai a engani ka hreman si lo reilo te aron kal rile ta thema ka hmai bok chu aron hnim le ta ka thin rim bok si che thei ei bok si lo chu thil chuan min ei hrep thei don ang tatlat mai han tang le vak tur po in tha ka nei to lova min ron hnim thin tu lo vai kieng tur po in thamu mal ka nei to lo ka che thei lo ti hriange angam pasot em mai le ngal ama ka mu thei bok si lo arim che bok si akal hadu der lo le ngal ka thei ang chuan kan vai kieng ve bok thin takna a ka che tha thei lo ti a thiam ve ani che kang min lau lo ta sot khop mai keila karil ru chu har fi ma se ka chaw tial mai si vai po ka vai tha lei thei to lo ani la chu phur tul moti mai tur ani thunga eng thil phiang sen nge moi ni hrep chule o ka ti wanga lo vai kieng tura tha ka nei ngang to lo wang le ka che som thei miau lo wang chuan ka ni mayang ati in min ti mai te se ka ti ta rengot maya min ron nai le po chuan ka om ngai chuan ka lo ngak ta top mai ni reilo te aron kal nai le vat renga ka taksa hmundang tum ei lo chuan ka hmai bok chu aron hnim le ta da mai keila chuan minei zo vek hun chu ka ngak ta rengot maya ka hmai bul se ta chuan min ron hnimin ka hmai chu aron liek ta zowa arim chiat zia chu soi ngai na po ka hrelo kamit ka chinga ka then tloka ka hmai la chu aliak du tho tula ali azong chuan ake perle tlut thin bok chutia thok po tho tha lei thei lo khopa ka then chok lai chuan ka biang ki chu asata zok mai
minei tumin ka mai chu ase tran ani tamai le kana tilutuk chu ka ban ka phar chuak tok toka ka biang ki atanga thisen ron luang chuak nge chu ka hre thei ma se ti thei ka nei thlo chi lo ka ban phar chu alo hnim le ngal du a tho chu alum huama arim se em mai bok ka kut mor chu aliak le zo zowa ase le ngei do na ka hria da wang chuan theilovin ka vai son rama ma se ka che chu amuangin chelo in kar tak meu ni wangin atan har san engma ka siam ve phak lo ni ber mai ma se ka kut ka ti che jeu piang chuan ama chu alo in siam rem ve zela chu chuan ngai dan thar le be se na thar in siam ta tlat mai ka kut ka ti che zonga ama in herle rut thina wang chuan rem chang zona ama chu dom be thut ka tumta a ma se chu tiang ti tur chuan ka thanain ala tina ngem ti chu ngai tu tham takatling ta ma se chu tia ka ti lo chuan ka mai le ka tak sadang chu ai zo vek don tho thova chak na le be se na chu nei chaw to le ma ila enge motal chu ka ti angai ani ka hlotling ve lo theya ka ti thei tangang lo ani po in ka top na tura ka ngai ve to mayang chu be nge se run dung ka ti le ta rama ka mai ni lo ka kut ringot a boi pui le lai chuan rem chang zon chu ka tum ve tarana ka thei angin ka kut chu ali don ve le ka ti chele rama chumi rual chuan ama chu ain her ve hrut zel bokin ka hria ma se zan thim ve kani si wangin aum dan le atak saruang am dan po ka hre ei lo chuan ka thil tum chu atitlol mayang ti ka hlau le a ti chuan ka kut chu li tumin achai le ta a keila in li tir lo ram tumin ka ti che ram boka rei ngel chu tianga ka nga nu chuan ka sir zong de hian atak sa hnung lam chu a omin ka hreta a chu ka hun thanei chuna ni ti ka hria ka ril ru le ngai tu na zong ka sor binga ka chak na zong som khom nun le in a ke hnung zon vel ni ka hriata chuan kan rin tham thut maya ka van ne siamin a ke ya ni lo a meya chuan ka man fu ta lau mai ka thei top tak me wang het chuan ka hum nga la ani lo pu ve zoka lau le mang ang lu tukin tlan che ta tum ke na meya tha to pin ka man bet ani lau phili si chuan voi le khata tron la in min phi thut mai le ka ta na tang chuan min pot dok ta zok maya ka vuan ne lo rap thlak lu tuk chu adok chuak ngal zoka thlang lampanga chuan atlan ri thata buana keipo pon le chuan thisa pai ang mai hian katla zoi ngal nok mai ma se ka chuak ta ni ti chu hei ruala ni lo chele tur chuang om map lovin ka zoi veka englai karin nge ni kho hrelowa kom ti po ka hrelo kan harle me chuan khualo war fel diam to mai kamit chu kan meng diara ka tan na mun atang chuan ka chuak to ni ti kan hriat chian le chuan ka lo nge mai ka biang vel chu thikhar hian khat luk maya muang changin kan che thria din chu kan tum chuan ka theilo chiang kher mai ti chuan mong tol le bokwak chung chuan ka thlang lama kortilam chu ka pan ngala achang le kaluma ma se to pa chuan tuiom na mun korte chu ka thleng thlave ta rama tui chu ka dot ngal khola chu tuiom na chuan dar kar thum don lai ka mu chola voi khata in treu lovin tui chu kha tokin ka in reng thunga uchang lian zet mai ron chu tho ka mu chuan ka walom te reng em rang lu tukin ka lo hup tre tro ka pai tur lai reng om lo ke ei zo rang khop mai kham lo tak ka ni ka chaw zual pui re nu chuan min pai tu te om na puk lama kir le atul ta buang chang chuan ka ding chuaka ka taksa chu ala chawin karil chu ala tam hle maya ma se han ei mai thei tur thil chu awang bok si ka hoi kol wanga ma se eng mai chi reng ka mu si lo ti chuan muang chang chuan ka tol thlak tan tir na lama chuan ka chhole ta chata thingle mau te chu vuanin ka rin chan chho zela man mo mi alovin ka ma zon chu ka pan top mai ani ka bieng la chu alo kak thu krep maya ka khuwa te chu ati siklek mai zoya kalbek bek chung chuan ama zana ka tan rep na bul chu ka thleng chhole ta rama ka thanei ala tlem boka ka chaw se man thel chu ani ka thu chol ngal wanga reife ka thut nu chuan kal turin kain bot chaile ta a chulai ram le mol vel om dan chu kan en wang thina
riat thiam har kher mai khoi lam nge pan tur ti po chu ka hre thei mai hau lo ma se ka chung lam zel pan chho phot mai chu thabera ka hriat awangin chung lama chuan ka chole ta nak naka ka chho zela ha in chaw hle ma ila ka tumram chu pan ram angai si ei tur rem chang chu kamel chhoreng boka tui tak ka kal chho nu chuan zol hi ka chuak chho ta hlul maya zol chu chho phata chuan thing pakhat akung phu lova bukzet mai hi lo dinga chu thingrin chan chuan ka tho huama ma se zol ka chu chho ta ka wang chuan kalom khle mai rei po chol phal lovin kal le ngal ka tuma chutia kal le ngal mai ka tum lai chuan chu thing bukzet mai chung lam chu kan dak chho mai maya kalu chung loka khoi wa bu lutiat vel lo chu ka mu fu ta lau mai ka van nei dan em chu oi har sa ka ti hiala ke nge po in kamit vai muti in kamit te chu kan noi le ri thin ma se atak nge chu ani miau mai boxi ti chuan le karin le be sei phak lo to batlain khoi zu thum le fir em mai chu kan tlan taki ki amai ni kha lung oi le por fan zet chuan ka thu ta le a reilo te a ka taksa po chuan ngai ron o le ton don ni in ka ria a kalom kher mai hengupuya ka rielu ni atanga tun thlenga ka thil ton rang te chu ain dotin ka ngai tu kir ne unewa har sabna le mang anna ka to nem to ziate thil makle ka hriat thiam lo pui ka ton nem to ziate thi na ko tlanga arngot po voing zat nge ka da to atam lu tuk to tlat ma se chunga khonu khian kanun na chumin la zu sak zel chu ni si a ka thil ton zo zai le ke ma nge po hi ka in thre thiam to lo ani ber mai tunge kan ni a he mun a hian engti turin nge ka om ti po ka hre thiam to lo ma se he mun a min hroi thleng tu hi chu a om nge ya chu chuan engti tura min du a min hruai nge ani hi ka hre thiam to lo wani ho po du in tum don ngot ma ila heti taka min ching chi vet tu remtihna lo chuan ka ho thlen thei po ka ring to lo wani ka thutna atang chuan ka ding chuaka kalna tur lam nia ka hriat lama chuan ka kal le tamop maya ka ke pen po tuna chuan azang le tawa mai thui po ka kalma chuan le khwar de ku ki ka mu a chulai mun chu nim hian abo khat de ulu ka kalpil mai ka tumlai chuan mihring hnu ma tharwak to lo hi ka mu ta tlat maya en chiang tur chuan ka pan nai le tangat mai chu le khwara chuan ka zuang lu ta nim bukin abo kha lai chu pan nain ka vakeu tangata chu nim bukin abo nuai chu barrel ti jet thian alo ko tharul mai chu ni in chumi ko a chuan kan dak lut le china thilrim chezet mai chu ka hriatin ka uak ngal tuara churim chu ka hriat nu nge yani tlat mai ka tan chuan chu thilrim chu hai rual ani tlat lo a chan chu ka tan na ru ro mun rim chi akha ni miawa helai mun atang hian ani ngei don hi ka ruang khamin lo pailu ti chu ka hre thiam ngala chu hmuna lu le chu ka tum lo chiang kher mai chil chak thot chung chuan ka kalsan ta a ka thiani te omna mun po kha a hlat vak ka ring to lova ma se ngo cha tak chung ani wangin khoilai om vel hi nge ni ang ti rin ngai na ei po ka hre thiam chuang lova karin na lam chu ka pan mop mai ni ole khati zong kha bungruk na chu alo ni le ta a bung sari na milaw ngai chan sak le vek don nia